Ole ka channel lo thlir tu te zong zong voina hian chibai ka bu ka cheu tuna chuan lengpui airport tun laia soilo tak mai chungchang kanon thlir wing dona lengpui airport thi tun la hian hei IAF kutalan tur nge AI kuta nge Mizoram sarkar kuta hian kan da ang ti hi innial na atam khop maya lengpui airport thi Mizoram pui te tan atangkai zia kan sia tangkai ema kan lu chua na ber by road po ingan kalpe to lawa hei Shillong Guwahati te po ama a zan kwa atlantin ka tuna chuan thona in kan kal tlang puya zirlai te po poisa kan nei mon nei lo emo sumdong te sarkar na tok te thlengin thona in kan kal tlang puya chumi tan chuan hei airport lengpui airport hi kan mang tangkai em to ni tuna chuan chuwang chuan kan lengpui airport hi a hlu a kan ram leilung te hian azir lo wangin airport han siam mei thei tur te hi kan nei tam lo ke ni chuan chuwang chuan kan airport hi a hlu em a alon chhon dan tur chungchang a po kanin nial na sareng ani lengpui airport hi December ni som pani sang ja ko songko pariata khan LK Advani khatilai deputy prime minister khan ahonga tuna hen kum somni parugo upa aloni vele ta der maya dian han soi taila congress in an soi chuaka MNF in an honga tun thlengin MNF le congress in kol choka tuna hen ZPM in anon en kol veta a lengpui airport hi India rama commercial airport omzong zong za som thum pathum zinga state sarkarina anen kol omchun ani a tundin muna hian airline pani Indigo le Alliance Air te an thloka kum khata hian mi noi levelin an mang tangkai angin an chuta phathu acheng lawa airport en kol hi a haw tak em maya sarkar tun sarkar chaw ni lo sarkar masa MNF le congress te po khan midang kuta lan tumin ma anlo lana sato ve thin tho maya tuna po hian AAI Airport Authority of India le Indian Air Force IAF te anlo ve to a AAI tenen po draft memorandum of agreement te po anlo siam nual to ve ni kan sarkar masa te po khan chuwang chuan ama atungin kan lo boya khang hun lai te khan kan lo ngai ven no tuk lo te po ani mei thea umaro chu tu nai chuan soyang deu hlekin ZPM sarkar anon sarkara kan fakna ni lovin kan ti ang te chu ti ngei tuwin mai anon lana sa thin khop meya tuna po hian Indian Air Force kuta lan te po hi anon ti tak don ni in kahan ngai ta ka wang hian kan rita luai mei ni na langa Airport Authority of India ina an terms and condition ron nei sarkar ma sa non thlen te kha a le lama chuan angei omte reng nen khatiang ate khan thule hlawak om ngai lo amaro chutuna chuan sarkar hian anti tak don ni alana wangin thule hla kan nga ta ema zoram mi pui kan poi ta noi ani tun tum kan video hian sum har sat na lampang kha chu kanon soi to don lova achan chu sum thuninu ani ti kha kan chiang to ani tu party ma in tu sarkar ma in an phathei lawa achan chu congress sarkar po in ni midang khuta hlan an lo tuma tin MNF sarkar po in midang khuta hlan dan an lo ngai to na sa to thin boka chuwang chuan tuna ZPM sarkar che hi enkol zo lo han ti tur ani big lawa sarkar dang po en enkol zo lo veka chuwanga mun nanga lan na tur mai to vek an ni a chuwang chuan voina hi chuan sum lampang har sat nei chu soilo thei lo tlem om nangin kan soi lawang achan chu tu ma input se thei ni lawa sum lama ati har savek ti hi kan pom tlang to a chuwang chuan soi nga ya kan ngai lawa chuwang chuan sum kanon soi vak lawanga tiral lo chungchang ngai dan chi sang te kanon khon khom dona tun din huna chuan sarkarin IAF kutahlan hi athang nge athalo ti chungchang kha
anon soi berdon ania tu he ka video tan hian lengpui airport chungchanga misang sangina an thuziak te video te komkhom na te interview te le heng interview le social media post chi sang mi ina an comment na thlengin comment thazual ka ti te khangho te kha kala khoma chu te tang chuan ngai dan kan lo siam te nan karon la khoma chumi chu voin ne hian karon ti dona party tan bi karon nei don lo neutral ta karon ti ka tuma maro chu tunlai chana chuan ma ni tan lo zong ni chuan chumi party chui tan ti kha chu om don thawa maro chu voin ne hian comment sang atanga karon lakte ania midang kutalan chungchang sim hi ama sabera han soi taila politics ball pakhat a oma chu sal ti hi ne tunlai tongkam la taka sal ti hi ni opposition te hian mipui ril ru tina tur zong te hian tongkam an mang lui tlata tu po ni sen opposition la hian an mang tlang pui ni hei hi athil thalo deuh mai ania sal nilovin tuna hian midang a hau tak lai chen khat le sarkarina enkol a boi thlak ati lai chen khat te midang khuta kan pe mei dona kan enkol tir mei dona anin an enkol that chu azar kan zo theina turin ti kha ani maya chu po kan du dang ang thlapa anon zom thei chuan ti chau ania chumi an kan du anga kan va man pui thei lo chuan anon kan hlan don lo an ti tun sarkar pon kan du anga anon ti thei chuan ti tura kan ti te anon ti thei chuan kan hlanang ti chau ania chu wangin sal ti a kan soi lui tlat hi adikin ka shelawa mi puin kan mang thei to reng lo anga soi te hi atama chu wang chuan chu ani lo tuna mi hi chu sal ani lova a then khat lai chau he chu kan na ron soi chen a then khat lai chau kan in man tir ania sal kan ti chuan baligansa mizoram house an sal angka sal ania sal ani chuan mizote kan va omarem tolo kan va man rem tolo baligans mizoram house tu mizo mangan kal to ngai lo kha sal dik takania tuna lengpui airport hi chu kan lamang reng don sal ani lova thu po kan la nei nga don ti kha kan soi ma sadua tin chutiang che chuan MZU te NIT ti te repans ti te zirna in te anon khai khina tin kongpui kan national highway te po anon khai khin thina ni heng te nen hian ain ang lova airport authority ten an enkol nen ngot chuan IAF Indian Air Force tena an enkol hi chu ain ang theidon lova achan chu an tumain ang lova chumi wang chuan an enkol du dan te anon ngai poimo zong te kha ain an lo wangin voinia hian Airport Authority of India kan soidon lova Air Force chau kha kan soidon bokani ziak le comment tam taka khan midang kudada chuan a bik takin Air Force te khuta kan da chuan kan soitong khan mizo tena kan mang thei to don lo top anga khan kan soi china hei chu ama kan soyang khan afu lo kan hlan alawa min enkol sak don ani then khat lai min enkol sakanga chu po chu an enkol chin po chu keini pon kan va chor ve thei tur zel kha ania chu kan mang thei ve tho do na chu wang chuan khalai kha midang khuta hlan chong ti khan khalai kha chiang ta ila tin mission khatin lungkwai takin zirlai te damlo te khwal zin te nan lo mang tangkai china te kan ti adam lo te nan lo mang tangkai te kan ti khatiang han ngai to chuan kan mang thei to don lo to pa han ngai na te kha oma khatiang ani kha chuan nge han midang ku ta han lan ka awi om to kani ma se heti zong kan kai herlui tal hi thil thalo tak ani he hi ti to lo chia khangaya party in beina po hena tha ka ti lo mizoram mi puita na I kan ngai tu ani chuan hei hi chu kan lamang chun zom don ni ti hi kan hretlang veka soi tu te po hian ma se ma ni tan mun ti thatna na midang nge ril ru nem kai tho na na hetiang zong an ti thini chu tha ka ti lo khop me midang ku ta hlan kan ti khan awai walan ni lova an ma ni na an nei chin po kan wa hlan chin po kan wa man sak thei don tho ni ti kha kan soi du tuna chuan India Air Force ku ta
lan surkarina atran chan athatna asoite karon en masaberanga masaberin apakhatna chuan Indian Air Force na airport an enkol kan ti reng kha mundangami entinan pune kan soya silchar kan soya jorhat te kan soya mun sang kan soi ni khang ho zong kha atira Air Force ho ram ania amunin amamo mawangin Air Force ho ram kha civilian mi ten an vatom puini chu an valu don chuan civilian ten Air Force ho du dan an zam sa kha kan vazom zom kha kan rem tia kan valu chau chu I ain an lo na tu ne chuan leng pui chu civilian ta ania civilian in kan man du dan an Air Force ho in an ron zom the dan zong kha kan du dan te na kin thlenga a hong tur te kha thatakin kan du nga chuan anon zom the chuan Air Force ho in I 10,000 anon enkol venga ti chau kha nia tuna hian hei vairama chau lo po Mizoram po kan soi thina thrompui helipad te po kan te thrompui helipad te po civil mi te ta ni reng ne Assam Rifle ho ta nia Assam Rifle ho ta kan va thrompui kha chu an du huna min nek chok le me ya chu tiang che chuan Air Force ho in leng pui anon enkol tur po hi kan du dan anon pom thei chuan ti ania kan du dan pom thei lo chuan anon enkol don lo ni kin chu ti rol chan sarkar po in kin zela ta na intiam kam na te chu asiam ka ringa enga po thleng se Mizoram sarkar kuta ale le thei dan te po hi engemaw chin chu asiam chu ka ringa mar chu kha chu ka en hoa hian alang lem lowa chu wang chuan kha chu atel tura ka lo ngai ve to pani chuna panina chuan DGCA hian flight schedule hi tharuk chung kha asiam lo ka ni tharuk chung asiam lo ka chumi chu cancel thei tur chuan ni som panga advance in asoi lo ka ngai chu thlo chu ale tum konga te Air Force in an du in min ti kol don anti thina ma se kha chu a thei mi lo ta ni chu Pune ya te po kan soya Pune ya te po civil mi in an thlo chu hun thabera Air Force in an lo chang ne ya te antia amaro chu khata khan flight delay flight cancel awm chuang lo anin semsa veka civil mi in an thlo hun tur an duan sa khan an kal mai ni chu an traffic thawa civil mi te po khan an traffic thawa ke chu ka ngai da chuan ril run na tur awm lova Indian Air Force laka kan hlan lo na chan tura ka ngai lo ni a chan chu hei aizol taka pe chuan flight takal tur thona kal tur tam tak hian kan du thu sam ma chuan traffic jam ma a chuate traffic jam lo laya lo let te khatiang te kha du zo hi kan tamani jingkara chua next connecting flight han nei that me te kha connecting flight tha jok han man le the te kha khane kan du thu sam jok thina chu wang chuan Indian Air Force in min siam sak min ti boyanga kan flight kal dan te po min ti boy na salu tuk don ti vel te kha chu le lama chuan phun chir thak me ka ngaya chuan lam tur zon thak me ka ngai chu wang chuan he chu tran chan tla ka ngai lowa an soi ang khan hei hi min ti boy don lo ni adot le chuan a point thum na chuan Indian Air Force la ka hlan a that na point thum na chuan kan runway a chang tlung sat don ani tuna kan runway hi PCN 36 ani meka antia chu PCN 48 chang 55 sa an run upgrade don anti ni chuta chuan Boeing 737 te po non tum thei to nge yanga tin cargo te po anon tum thei to nge don ni tuna chuan hei Boeing po A320 ai sang hi aron tum thei do ni kan sia chu ba ka chuan hei ATR thon te chi te hi aron tuma hei ai sang te po hi aron tum thei do na kha khan ma son na aron thlen thei do na thlo na lian Boeing 737 te aron tum thei chuan international airport tur angpon kanin ready tan hal ti na kha nia kha ma son na tur zel ania chu chuan air traffic ati punga instrumental landing system te po anon upgrade don boka instrumental landing an ron upgrade chuan omzia chuan chhum a cha lutuk pon meter zali atangin an mu thei chuan an tum thei don ti na nia lengpui airport ta hian meter zali vel chu a mu thei lutuk ani hei omzia chu terminal atangin
runway pia ram ngo thlengin kan va mu pa ni chuma zin na sat em lai pon chumi je chu so chu meter zali vel chu ni mai ka ringa chumi ni chuan chu ai thui chu ai cha chuan lengpuya chuan chum azingai ka helawa chumi mai ba ka chuan zana te po khothim lai te pon an tum thei to dona khothim lai a tum thei chuan mi pui veivak po antam le sot don tinan ya international airport te po kan soi pha ve thei to ngai tura ka nga ya chona point number pangana chuan Indian Air Force te hian lengpui airport anon enkol ani po in anom na tur hi mun sanga an tin dona tuna kan mun ma omsa kan terminal te le thil chi sang khu anon ti chedon lowa anon mangdon lo boka anma ani chuan mun rande ya anin kul don ani building thar te an sa nga ti khan thil thar vekin an ti dona chu chuan keima ani civil mi te minti boilo tur zia ti langi ka sia chu mei ba ka chuan anma ani chu mun sana anom mei ba ka chuan civil mi te chor thei turin school thatak tak te hospital te le thil dang sang te po anon din don ni ka sia khang te kha sipai anon en kol ni chuan hei sipai sikul te chu kan ngai san hi a tha tlang puya chu wang chuan sikul thatak tak te po khung lai om te po in an chor thei tur te po aron om thei don ni ka sia kha thatak tur ni in ka se zo ka tuna kan sarkar ruam manda na hi chuan lengpui airport a hian air force anon in bun chuan air force in anon enkol tur chu kan runway ba ka air traffic controller te kha anon enkol don ni terminal te kha chu mi pui ku ta khan al om do na chu wang chuan state sarkar in a main building ala enkol chun zom zel chuan security le achunga thil om zong te po kha ala enkol don tina ania Mizoram police thawin min la enkol dona kha ke ni chuan kan ngai ngam na ber ania kha ke ma ni chan kha le ni tho don ni sum sen chu tam deuh ma sela kan du ang kha chuan ala om don tho ani air traffic control an chan chuan ti omani heta appoint ti ra kan soi to kha to kan jon soi sun zomanga air traffic an chan chuan min ti boyanga kan thona te po an du huna an kan selanga an du huna anon delay anga an du huna an divert anga ti te kha in soi thai na hi tam em ani amaro chu hei kan han zong kola air traffic control chuan engi an ti kan ti chuan le boruwa ka te runway ya te thona an in sut boilo nan an lo ti fel ni chuan a panina chuan take off le landing thlok chuak le ron tuma te khan thona an in ti boilo nan aron tum turte a thlok chuak turte le taxi ngan ti maya I khumi airport a an kal kwal lai ku khung te khu an kal dan tur kha thona sang kha an lo ruwa man fel ringot ani chuan thona thlok chuak tur le ron tum turte kha an lo kai hruaya information poimu ang chi te kha an lo hrila chuan airport an din na turte kha an lo ti fel sakani chuan a palina chuan thlona an thlo san zong le an thlo chak zong te an hoi zong te an lo in chin fel saka an in sut boilo nan an lo ruwa man sakani thlona ho khamo chu anita a chuan chu ba ka chuan pangana chuan cochin le air traffic te an lo en thli thlaya chuan pilot te cochin te an lo hrila film khurna om thei tur om ang sang te kha an lo hril ve le ni chuan chu ba ka chuan emergency landing alo ngai chuan an lo pui boka tin thlona khal tu te le thlona enkol tu le lama mi te inkara khan an lo be popa an ni khan in rem siam na te an lo siama chuan thlona chung enkol tu te le lama lo enkol te om dan tur kha an lo ko mo ni chuan kan lo ber flight cancel chung chang khan thu an nei lo shima flight cancel tur chuan airline lamin mo ngeta DGCA kan ti kha khami te athu nei tu lam mo pilot ten chan thatak an nei chawin flight kha chu an cancel theya chu po ahim lo te security thila te khan khata te kha anon cancel theya chumi chu air force in an cancel tir du ni chuan kan soeng khan airline le DGCA thu nei tu te le pilot te kha security reason kha an pek ve nga ya kha an minanga chumi mangcho chu an cancel thei do ni
chuan an ti thei ber chu kan lo zing an ti thei chu an lo delay ve hlek thia thlo chu hun te ron tum hun te kha achan chu po chu chan tha tak nei angai a tin I an divert thei boka chu po chan tha o mangai chan tha tak lo chuan thlo nei chu ti mai main divert thei lo wa delay thei lo ni chu wang chuan air traffic control ina engkim an ti an du hunam in delay min kan se sak kan hlau kha chu ani don lo ni tuna chuan Indian Air Force ku ta hlan tha ti lo te tran na lampang kha kanon soi le don ama saberin kan ngai poi mo ber ti mayang a thu po mizo mi puitina kan lak ber wing commander pu jail ming liana soi kha kanon soi nga Airport Authority of India te hian kuta hian hlan the reng ania an du lo thiang lo atia hi adikanga dana tang chuan amaro chu an han soi mang tang hian Airport Authority te hian an du lo ani lova amaro chu anon lak na turata na terms and condition anon ti kha Mizoram sarkarin ngun taka ngai tuan nuwa tha ati lova Airport Authority te hian han alhan du lo ani chu an terms and condition anon zia zong te pe kha chuan han soi pe chuan ramtan ahim lova chu ba kha chuan Indian Air Force la kha kan hlau zong kha aron tel jok ma ani chu wang chuan Airport Authority of India khan an la du lo ni lovin anon lak du da na kha kan pom thei lo zo kha kai ma ni kan hlan du lo zo kha ni khati kha chuan chu wang chuan hi chu adik khop me ya manjan zo net an soya pokhan an kan han ngai thak pokhan adik khop me ya chan chu heta hian CM te po thok chuak sela Union Minister te musela handor sela Airport Authority of India te po han chung tlak ve de hlek thei chuan han chung tlak ve de hlek sela ti dan te po om thei mai thei sin ti kha I ngai dan oma kha chu ka trom pui khop maya sarkar po hian ala norna tok lo de minister thlenga minister level thlenga han in norte po kha ala ti lo ni ina langa chungte chu han ti le chin sela dik tak chuan Air Force laka hlan ai te chuan Airport Authority of India laka hlan te chu le lama chuan ril ru po tlemin inven na tur atitlem dewa chu wang chong kha chu du tu sam ania apan ni lena chuan an du lo chana chuan indo lo thlenin target masa kan ni don om antia heye dik na chena oma chan chu hei Israel te po an ni thawa Israelina an ral rel na chuan airport ti chet masak kha atel thin ti ta kan lo sheve nel nuala chu wang te po chu nenga amaro chu chumi ani rol chuan kan ngai to tur chu entika nge indo hi lo thlenang ti shiat ani lo ni chan chu indo tu tangi chu om renga an indo mei lova India le China te po an han soya thil chu atam lu tuk ma se an indo mei don lo arin om lo enga mo tak alo thleng ani lo chuan an indo mei hi arin om lo chu wangin thil lo thleng thei a thlen hun tu ria si lo a thleng nge don en po ria si lo wanga kan future lo ti chiat hi thil pom the ka ngai lo chu mang chuan indo chungchang kha chu I soi chia ka ngai to lo ni chuan congress lam pangkhan han ti la pa ti mal han lam chuak teila kan governor hlui pm lakhera in hlan atuma puhola puna do dala tuna po hian kan do dal ve mi don ni lo mi kan han tia amaro chu tu po chief minister se governor thume me chuan tu mai nan hlan du ring big lo kha chu han in soi theina tla kha khan ka ngai wak lo ni chuan Mizoram police po in anin kol thei reng alom poisa sen cheu na turata na security han roi ker kha ti kha oma amaro chu Mizoram police in an enkol renga amaro chu central atangin anon entli thlaya security a thatok lo anti awangin CISF te anon da ania chumi ani awang chuan Mizoram police te po tha anin ti lutuka amaro chu central standard te alo oma ke mani standard mei baka central standard zom tur te alo oma kha wang khan Mizoram police in enkol se ti ringot te po kha ani theilo na chin kham ve chu wang chuan security chungchang kha chu kan soi tong han poisa sen nem na tur ber ania central in angai poi mo sia international airport te kan ti te phei chuan kha security hian Mizoram police chau hi atok don lo chiang sal tuka
chu wang chuan hei chu security chungchang hi chu ke ni lo soi thei lutuk hi ani lovin ka ria central in du dan ron nei thina wang hian chu wang chuan nei hi chu han du lo vak thei ni ya ka ngai lo wa amaro chu eng po ni se Mizoram police chu tam tak hi chu anom don tho ti hi chu alang reng ani adol lia chuan Mizoram budget ai hek lo kan ti a kumsom nga nuwa rulle tur ne khang te chu antia tuna mi ten an phurit ani don lo wang mei mea Mizoram budget ai hek lo khang chu man mei the lom lung kham turom lo an ti chu thang thar tan chuan apom mo khop mei pom har khop mei achan chu kumsom nga nuwa khan amaina ronin rul don lo wa tu man ron rul don lo Mizoram budget ta changa rul tur thawne chu wang chuan tun huna Mizoram sum ai hek lo ma se nakina sum ai hek tu ne chu man chuan Mizoram budget Mizoram paisa ai hek tu ran chu wang chuan kumsom nga nuwa kanom to don lo wang mea tuna man lo ui lo viau ringo ta pokha til dik ni na lang lawa chu wang chuan Mizoram budget chu ai hek ngei don ni ti kha chu achiang ani chuan adot le chuan phaya Indian Air Force in en kola te khan boina atam kan ti kan soi na saviawa masa pokhang kan ron soi zoi to a ma se amuna om thren khat te hian non comment na hian an boi lo thu zia te a fel fai zok thu zia te hi a fel fai zok thu te hi an ron soi vele thoni chu wang chuan a boi kan ti hi chu rin thu deuh ani na langa tin mundanga airport dang te ne na a function dan in ang diak lo awang khan anon ti po ani mei theya maro chu kha chu ani tur ani meya kan soi ang khan flight te an delay an du hunan cancel te ani lo chuan zinga chawan tho tir zana chawan tho tir ti ang te kha chu ke chu boina tham tur khan ka ngai che lo dewa tin achunga security chungchanga te po lo ni se security hi chu khoya po atait veka Air Force in an colony amon ni lo mo security chu atait em veka ni Air Force en kol lo na te po security te ne na han in mo fu vak lo chang han in biak fu vak lo chang te po chuan boy ne min siam shek ve tho ni chu wang chuan kha chu tran chan ta kha khan ka ngai che lo wa tin chu ti ang bok chuan amuna omte le kan mu dan hi ein ang lo thina Silchar Kumbigram airport te po achang lo an tia a then chuan achang anon ti le boka Barak Valley chengten an chor tangkaya tin passenger po an pung na sa ti kha omani kha in hial na oma kan zuk mutlang renga kan state then oma a oma a airport po mi kal anom ve phone kan mu theu kha ain ang lo thei em a hi ron confirm ker ka tum lawa ma se heta hi chuan karan soilan ber du chu middel sai mu kha kan anga kan mu inang theu kha kan du lam kan soi me ni in alanga chu wang chuan hei chu a than na po oma than lo na chin po mang a than vek thei big lo na chin po mang kan soi du tlat chuan kha chu a soi thei ve chu wang chuan airport thang lo lutuk an ti hi chu pom tla kha ngai lawa Indian Air Force ku da hlan ani chuan international airport da hlan ka kong har san na om thengem ti kha an oma hei chu ka pom jong tak mai ani a tuna hin runway ringot kan siam tir don kan ti a tuna kan runway pakhat chu ku kan du tok lo chin hi alom don ni runway pani te siam du ila chu ti huna de jo min siam sak zel du angem kan air traffic te lo pung ta se kan runway te han mang na sa ta ila min maintain sak thazel du angem tu mi maintain nan chuan defense budget man te alo ngai pal ta se an mang zel theyangem du po ni se an theyangem ti chin te kha zona kha hei chu I ngai to chen ngai deuh mai ani a sarkar in ting en ti don hi ka shelawa an du chin a hen rek bunga a hei chu kan ti thei chin ani to lo an ron ti mai kha chuan kan buai vele thei thlata chu wang chuan hei chu ngai to chen ngai khop mai a eng angin nge mi ron ti that pui dona eng chen nge anin huam expansion lo ti zel don ta ila runway a le air traffic control a bikin en kola hian kan du anga khan kan ti khan sum sen kha anin huam zel donem ti kha ngai to ngai khop meya chu ti lai ro chuan terminal te chu ke mani le en kol tur ni a chu wang chuan terminal hi chu a har sa lo tura ngai ta ila ador le chuan heta hian disinvestment an ti hian mi puina an chor tang kai lo
chu ti ruala mi pui poisa ei hek em tu si hi ati ral na tur an zong chin ani zoka aron tia leng pui te chu mi pui ngan so tangkai lutuka lo hek deuh po ni se han ti ral mei turatan le midang ha enkol tir mei turatan chuan aron ti a hei chu adik khop mai adik na chen na omani maro chu leng pui airport hi kan sai to ang khan sarkar to ten ti ral ti mayang sarkar to ten midang kuta enkol tir anlo tum vek kha ani a chu wang chuan state sarkar dang poina anlo enkol thei lo kha ani a chu wang chuan le lama mi mal ngai dan me a chuan hei ti chu sarkar in an enkol se ti te chu a om lu tuka amaro chu sarkar lam atanga en chuan sarkar mi ta tanga en chuan ani lo na chin te po om ani ang chan chu state sarkar da enkol lo a tin sarkar kal to te zong zong poina midang kuta hlan an lo tuma wang hian chu wang chuan mi mal ngai dana thatak si sarkar mi ta tanga thachi lo te po hi om ve theya hei chu apom om veu rualin sarkar mi ta tanga ngai to ngai ve thil ni chuan ka sia chu wang chuan hetai chuan soitur chu ka nei lutuk lawa adon lia chuan hei po ama mi point ngai ang deuh bok khani a ramre thei zoka chuan social overhead capital infrastructure hi sum don na ril ru point din ani ngai lawa maso na thlen thei tur le mi pui ma mo na phushu tur din ani chin ti kha anon om le a hei po hi ama kanon sayang thok khan sarkar ril ru sarkar mi ta tanga kan en le mi mal mi ta tanga en kha chu alo dang ve deuh ani mai the hei chu ke po ina ka thlop zong tak ani rualin sarkar state dang sarkar ina ti thei lo mizoram sarkar om to zong zong ina an ti thei lo box si kha ani a chu wang chuan kan hriat phak ba ka omange ti kha ke po ka ngai dan ani mai chu adot le chuan pujelal ming lian khan thok tu an om lo atia thok tu tak tak om loin a local thei zo khu amak ki ka ti khop mai a thok tu a nget tak tak khulai enkol tu tak tak kha an lo om lo ani mela chu ti rual chuan thok tu pa ngai tak da ta ila anma ni ina ta nei tu taka enkol tu tu thanem ngai tak enkol tu tu te lo om ta se khulai mun atanga kan sum lu na tur chi sang sang kan mulo ni a pujelal ming lian na asoi te kha thanem ngai takin lo la khom ta se ma te po kan son pha dewang a ti na kha chu a oma chu ti rual ero chuan a enkol tu tak an om lo khan poisa sen de po adi thlem ve le zok boka chulai taka chu hriat thiam chu har khop maya amaro chu airport kan ti chang thung don ni chuan khulai big enkol tu tur khu chu an om chu angai ti kha chu achiang reng ani NGOCC hian thu chu anon nei ve a to ber anon ti chu a pheka chuan point eng ma kha anon ti lang lo ni anma ni han tran vak ngai na tur om lo a rem kan ti lo ti top kha anon zia khani leilama jo mi puya hian a convincing lo lu tu kha kha chu engtin nge NGOCC khan lo tran thei te lulang rem ti lo ti mol top ngun ta kha ngai tu ngai point by point a tha an ti na le thalo an tin te po ronjek chok thap thap tur kan ngai lain an tran chan om chun chu rem kan ti lo ti khani top meya committee na te po na sa takin an soi kan ring committee na point mo ang te kharon soi ve se sarkar point an ni ngai dan hi ti a an lin tur chin de kharon jek ve se NGOCC poi kan ngai poi mo tura ka ngai an ni lo chon tu na rem kan ti lo ti top hi chu an ni ngai poi mo chan na tham tura hian ka ngai lawa tin party pakhat atang khan min bom tu te kuta hlan ti zong khan anon la pakhat phei ka chuan soi ho na khan chuang takin an thlo na te an lo display a ti te kha aron soya kha chu ni ani lutuk mana te chu anon thak ani mai thei amaro chu tu na hian an ma ni hotu ain ngai dam tu an tam to zok karing tin khami hun shelo kha an tam to zok bukang chu wang chuan khami hun alo thleng le donem ti po hriat lo anon ti non le donem ti po hriat lo an ti fo hun danga po an ti fo ke mani po ti le thut theina chance bomron thak le thut theina chance om ti po ni to chuang lo kha
khami awanga kan mason na tur lo indal tir ve ringot anma ani kan huat lut ko wanga kan mason na tur lo dal tir ve ringot khachu thil dik ani lo ni chu wang chuan kha khachu min bom tu te an nia ti khachu ngai dam to me yang u ti kha heta hi chuan ka thu thlu na deuh ani chuan soilo theilo chu Airport Authority of India ko ta hen enga tingen nan lo ti kha soitel vele tho chu angaya kan soilong kan ti jet nangin maro chu Indian Air Force ekha Airport Authority of India ai thlan ani awang khan kan ti lan kha angai ve chu wang chuan kan soilonga appoint ma sajoka chuan aram zong kharon nei an tumani airport ram zong terminal te khumi parking zong te pok huniang chu khu chu ron nei vek an tum kha chu adik lowa tuna kan du lo ber kha sal ti kha ani to don ani khami kha anon nei vek kha chuan chu anon nei vek kha chuan mizo mi puiten engma ti the kha kan nei to don lo tak mewa a tho te chu kan thlok chuak venga a tho na te chu kan lamang don a chan chu Airport Authority of India kha chu tho na enkol tu tur nia passenger te kan ni meo wangin min man tir ve don ani meya amaro chu khatianga anron du kan ti ni chuan hlan sal dik tak kha ani dona kha kha chu dik an ti lawatin dan le dun tribal lowina tribal ram anon nei dona sin ti te kha chu kan soi thei ani lo kha chu engpo lo ni ta se dan ani kha chu en tin ma sarkar de chuan la ti thei tur angai la tin chu mai ba ka chuan an sum sen hnem na ber security kha Mizoram sarkar ku ta da kha an la tum le de wani khan te kha affair lo khop meya tin chu mai ba kha chuan ram an du bel po Mizoram sarkarin an le yanga a thlonin Airport Authority of India hen khan apeyang ti te kha ne khang te kha engchen nge an du don eng angzaw nge an label don ti te kha shel lawa khang ai chuan Mizoram sarkar tan po tuna kan nei sa khu thatta ka enkol mei kha du thlan om jok ma kha Airport Authority of India po anti-fair lo kan ti khop meya mundanga airport anma ni insen so na ang ahaw tak lai kha Mizoram sarkar ron pek an tum te hi adik lova chu appoint ni na po ani che ta Airport Authority of India thian airport danga an enkola an siama ti ma so na lok na an lo kan ti ma se tu na kan rama anon lu tum dan hi chu lok na de reu hian anon lang ni in alang tat meya chu wang chuan hei hi kan soi tong kan chief minister level atang te po in chief minister le union minister level atang po income na chi ni en ka sia hei hi chu Airport Authority of India hi du tu samjok ma ni se anon lak thon tum dan hi rammi de tan chuan ahim lo thlota chu wang chuan sarkar tan point pom ngai na om lo chu wanga Air Force la makal men ni ti pokha kan pom thiam anga ya sarkar in man la le ni chuan tu san lo ni se tu na chuan hetiang hi ani ta kan ke ma chuan Airport Authority of India aya kan hlan don hor chuan Air Force ko ta hlan pokha a that ma jok mel ya ti kha Airport Authority of India ho ron du dan hi a that lo to ko wang hian ka ngai dan te po ani hial ani cha top na han ti don teila athu top na chuan lo ngai thatu te ta na ril ru siam fel na atana kanon ti ani angin ka thu thluk na hi karon da don lawa ama karon soi kha chu eng polon ta se Airport Authority of India hi atha anon lu tum na hi tha ka ti lo ema wang chop kha ani amaro chu ngai dan chu in lo siam fel ve to tura khangaya maro chu hemi chungchang a hian thil tam tak ngai dan alo luta mi ngai dan te po ne ke ma ngai dan te po ne he ta ka soi ang khan thu po sa te comment thleng po ka en kha ania chung sang atanga ngai to na lo om chu mizo te thil kan soi thiam si milung kuai tak tur te namril ru chok tho zong thu soi te in soi thai zong thu soi te kan war em tin chu mai ba ka chon ma ni ngai dan le tan lam ti tlang tum lutuk awang hin thil thazok po hai der hi kan shat lutuka abik takin kan politician te hian an shata heti ang hiti lovin ramta na thatur ani chuan party dang na tho po ni se kan support thenga lo ni pon lo soisel vak lo emo
har san na lo siam sak vak lo te kha ti ta ila adik lo la ya te chuan hei hi chu tiang zawk tur ni ti te kha rot ve ta ila mania anin gong khom na te pawh khan opposition party zinga mi in tu ma in Airport Authority of India le IAF hlan chung changa sarkar findings kha tu ma in min ron dil lo anti kha ni a sarkarin an pe du an pe kha an hre mi lo amara chu hre chiang turin kan political party api ten kan opposition te hian tu ma in an dil lo wa zir chen an tum lo boka an ma ni ngai dan an ma ni du dan ang kal an tum mai ba ka sarkar lai malak tum na vuak thak tum na ngor ang kha ang talu to ka chuwang chuan kan politics sian te po an kalpui dan hi tha ka ti lova an thu soi du dan te hi tha ka ti lova chuwang chuan kan ram hruai tu te po ain enlet angain ka sia sarkar khalngil ain soi sela lodan chang ngor hi kan tum lu tuk deu ning ka sia chuwang chuan in en that angai khop mai he ta tang hian aron lang chiang le ani tin andot le a chuan sarkar po hian a mak ron soi ang khan Airport Authority of India hi handor thale se ti hi ka du thu sa mani a CM te po in kan soi ang khan central lama minister puite handor le sela AAI te po han chung tlak ve deuh sela kan du angin thila kal ve thei deuh ma na ti te po khangai to na oma ka soi thui to lang hmang ka soi to a chuwang chuan sarkar po hian ma han la thale se chief minister han thok thok le se central lam thlengin Airport Authority of India te po handor thale sela anni pon an tran mun an lo thlak ve thei mi the sin ti kha ngai dan a oma chu sarkar roi tu te po kan han ngen du ani lengpui airport hian poisa a sen tlem ber thu hi kan soya a lo po tlem ber thu hi kan soi te fo ni ma se kan shet tur chu hen mi chung zong hian runway siam that ani thu kan shelawa thokhat lai khan a chezual lai thom that zeu thu kha chu a om to eng kum tak ne re to lawa khami ba kha chu tun na ya kamrulan ati chim kha kan shele ani maya tin ni china kan soi ang khan thok tu anom lo bok ani kan airport din mun ko a chelu tuk khuti chung kho eng tin nge mi tlukin poisa kan senang mi airport angin kan maintain don ani chuan tuna kan sen za ta hi kan in te theilo tuna kan sen zat a hian Agartala emo Silchar airport emo khung te khu kanin compare khung ho sen za jet ku kanin siang don ti kha hria tangai tuna mi ne na kan te chuan tuna chuan runway kan ti che a terminal kan ti che a thok tu kan nei lo boka khati ang noi kha kan ni awangin sum sen tam na turom lawa airport kan ti thadon ani chuan tuna kan data hi arin tlak don lo ti kha kan sian ma sak a thawme chuan top na bera chuan mizo te hi kan fel khop maya kan thil nei chun a te hian lom na chang de kan hret to ama na midang ngai sang reng sa pe mo vai mo ngai sang reng a kanom kha re chove tran to a kan thil nei ang te millennium center kan tia ti khan kan tang nei te khang te kha kanin chuan pui ve a tin chu tiang che chuan kan lengpui airport te po ani na ang kon kan chuang ve ani thalak te po kan the dar na sa video te po atam kha ani a sarkar po hian lep loin thatak en kol dan te ngai to ve thei ta sela ti kha ka ngai to na pakhata chu na lo oma tin chu ti ro chuan lan kha a tha zo ka ni po in niel na chu om chuang lowa amaro chu sarkar po hian antilian ve se passenger te an tam te pe chuan lep ni emo lo anti tlem deuh ni te po om ve thei mi thea chuwang chuan ami pui te tan han ngai to thale se sarkar hian airport dangang em a changkang le first class lutuk ani thei ker lo ani pon fel fai takin han om sela a tum mun te han tha sela thlo na service te han pung sela international airport tum phatur khop te pon han om ve sela chunga chuan sum te po han siang deuh po ni se instrumental landing system upgrade nan sum te po han siang deuh po ni se sum sen na ro airport chim dur sak ai te chuan thalai te pon mi pui te pon kan man thiam zokin kan tha thiam thei zok nge in karenga chuwang chuan chuti rual ero chuan commercial airport
zinga state enkol omchun alani miewa mi state ti theilo lo ti reng bikha thil harsa ani ti chu achiang renga midang kuta lan kan tumani pon kan lo hlan ani pon kan dem lo tura kangaya chuti ruale ro chuan sarkar po ingun takin han ngai to se kumsom ni somthum somnga thleng po a thang thar lo la om de zel tur te tana kan ro rel zel tur te tana har satna siam theilo tur kha an ngai to chu ngai ka ringa ka du sak bokani ka lome